Tuizoa a tluk luh palh vangin a thi. Isaac Zodin Tluanga, kum li a pa Anthony Lallawmkima, Serchhip Chalmari veng chu Tuizoa a tluk luh palh vangin nizan daruk leh minute 40 khan a thi. Bengvarna thu dawn danin Isaac Zodin Tluanga hi nimin khan a pa ten vawk an talh a, vawk aw chhung an chhumna belah a tlu lut palh a, lak chhuah vat ni mah se Tuizovin nasa takin a taksa a tikah hman. Serchhip District Hospital panpui vat a ni a. Chumi hnuah ZMC panpui leh a ni. Doctor leh thawktu dang ten theihtawp chhuah mah se, Isaac Zodin Tluanga hian a hliam tuar lovin nizan daruk leh min 40 khan a thi. Isaac-a ruang hi an chehna inah tlaivarpui niin vawiin chhun dar 12 ah vui a ni ang. Bekang um ei sual vangin mi engemaw zat damdawi inah enkawl an ni. Sairang Dinthar veng mi engemaw zat chu bekang ei sual avangin damdawi inah an awm a, an dinhmun erawh a ngaihtuahawm lutuk lo nia thudawn a ni. July ni 20 khan Sairang Dinthar veng mi 28 chuan bekang eisual avangin Sairang damdawiin an pan a, chung zinga 14 chu admit an ni. Raipuar pakhat chu hemi zan vek hianin Aizawl panpui a ni. Nimin July ni 21 khan damlo panga chu Dalengpui damdawiinah refer an ni a, pakhat chu Aizawlah refer a ni thung. Bekang eisual te hian tual chhunga bekang um zuar thintu hnen atangin ni 19 khan an lei hlawm a, an neih atangin an taksa lamah harsatna an nei chen a ni. Bekang vanga damlo te hi pumna, Khawsik luak kaw tha lo ten an na hlawm a, bialtu mla TBC Lalven chhunga chuan nimin ni 21 vek khan dam lo te hi a tlawh a ni. Nimin July ni 21 khan Sitlak luiah mipa pakhat a tla. Nimin July ni 21 tlai lam dar nga vel khan Lalrinawma kum 24 a pa Zomuana lei chu Sitlak luiah a che sual a, he thu ziah lai thleng hian hmuh a la ni lo a ni. Sitlak lui hi Aizawl West One chhunga awm a ni a, Lalrinawma hi nimin tlai khan luiah kalin a che sual ta a ni. Tui tla zawng hian mi engemaw zat an thawk chhuak nghal a, he thu ziah lai hian hmuh a la ni lo. Thu dawn danin Lalrinawma hi an chhungte ar Lalngheta Central YMA President hlui te in Hlimen vengah a awm thin a, tunhnai khan a farnu te in Central Jail vengah a awm a ni.